Saruakin in chung tihfai na thok tu hian India Pawisa in Darkar khata Cheng sanga hlawh. Khovela hian na chi sang le eizun tam takoma. Mai chia Saruakin in le avel tihfai in hlawh thine ro kan khat khopina rinom. Nu pakhat lutire kumsam thum pahniau pa hi Saruakin in tihfai in hlawh thina nia. Hian a thona tang hian Darkar khata India Pawisa in Cheng sanga lai a hlawh pha ti hretani. He a na tho hi re chuan kumsang ni som pasari kumatang khan a thok tan ti asoi ama lutire soidanin he a na tho na hmuna hian ama lo dor tu mi chi sang atoka a thente chu an ngil nei em lain a thente ro chuan an musit leni na soi heti lai hian ama lo dor tu mi then khatte ro chuan na tho tir lawin thian angin an lo cheibol thung lutire na tho chu a thian tha tele a chungte point an hriat puya Saruakin na awa tho na hmuna a chunga thil thleng le a thil ton hriate chu toite te in Instagram lama a pholang thina ni a hna hian re chu a thu bera sum a hmu theina ani phot chuan Saruakin in tihfai in hlawh chu poya ti lo thu a soilang bokani stage a nu pakhat tu ti hriat lawin singer Avril Lavigne a chai buai tunhnai maya abel pani na in then awanga borok nei thar le singer Avril Lavigne chu dosana adin lai nu pakhatin a chai buai ti hretani singer kumsum thum predo pa chuan thotan zan khan Canada Junos Award Punjabi performer AP Dilon chu mi puima mil hret tirna anaya heti lai hian nu pakhat ke korsen dang ha skafalu tuam environmental campaigner chu stage a launch hoin nute langko win Avril hi a han ma chon zui ani he mai chi hi tirlama chuan Avril chuan heider ram han tuma ma se a chei boi chun zom zel awangin second som ni vel nuwa chuan alam a hoi ngal thoya state atanga in thiar film turin thuwa pe ngala security lam chu ron che thoin he mai chi nute lang hi an hroi bo ta ne Avril Lavigne in amma lo chei boi tu ama chondan chu fence te point chuan oman ti thuan soya he mai chia hi khoilam mi nge ani ti le tunge ani ti chu local report lam point antar lang lo thung